Paul tlak thani riat ninga ni ani a Russia le Ukraine borok thar raum zela hemi chanchin ngai chang kan ve ring awangin kan puang chun zom le don ani Ukraine military intelligence chief chuan Russia hian high precision missile lo tak tak alanga hle ni ina soya heng missile atlak cham ma hian Ukraine chu lian tham takin ala bei thei ni ina soyi Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan an Armed Force Day pualin Donbas khochak lambiala ralmatong naiber sipaite atlo Russia Regional Council panga atanga eptupol ayo te chuan President Vladimir Putin chu September thla a partial mobilization apuan to chu ti top turin an ngen Russia airfield pathum na chu thole ni khan drone manga be ani a hei hi Ukraine in Russia ram chung air base panni an be nuwa ani Russia ram chung kilometer zatam tak Ukraine hian an lut thei ta ti hei hian atilang chhota ani indona hian rei taka o mai thei Putin Russia President Vladimir Putin chuan nuclear indona thlen lo omna sang zel ti soin mase Moscow chu atakin an chedon lo ti soin a nuclear stock te chu an mang masadon lo ti soi nuclear indona lo omna sang chho zel ti Putin chuan soya mase Russia chuan ral thuam chu phubalak na man ruwa angaya kan be masala wang nuclear ral thuam chu enge ani kan hrachiang hle ti in Putin chuan soi ramdang zonga in nuclear ral thuam changkang le lo om zo kan nei heng man ruwa te hi mason zok le tun lai zok in kan thuam thar vekani mase min be tu te chan let nan chau kan mang dona kan mang masala wang Special military operation hun chu gan zona Putin chuan well of course hei hi thil rei takani thayani ti in Putin chuan soi heti lai hian September le October thla khan indona Russia sipai reservist noi thum vel kaulu an ni nuwa mobilization nei le atrul na to hri lo ni in Putin chuan soya mobilization nei chan tur to lowati sipai du khop an nei to ti na ni Putin chuan heng zinga noi khat singa chu Ukraine da an ni thu a soya sing sari sang sari chu combat unit da ni in adang chu defense function da an ni a abak noi khat singa chu training center an lo om ni in a soi hetiang din hun hnoya hi chuan mobilization measures dang engpo soin omzia to lo ati Putin hian indona hun chung reizong hi soi tam lo le a mase July thla khan Russia chu a in buat sei tran chau ni in a soi to a khothlang lamin rei tak indona atan in buat sei na an kalpuya Ukraine tan ral thuam an la siam mup chawa na Sams air defense system te chu rei thian ho te hne na US sarkar chuan contract an zia puya Ukraine tan an supply don ani he indona hian chakbik om lawin rei tak an in nor ton thaya rol rala chet na ina zui chawanga akhato kin an in kap le chiamanga chutiang chuan rambuai ni in rei tak an in do mai thei boka soilo ka harsa hle Putin chuan he indona hian hun rei taka o mai thei ni in a soya khothlang sarkar hian in biak na lam an soi du lova India le Turkey ero chuan Russia nor viau thungani na zo ka Russia hrek na heti lai hian European Commission chuan Russia hrek na package pakwana turan ruaman le ta hei hian European Union hrek na li satel mi mal le entity zanhi vel a huam tel don ani Russia hian Ukraine thi na le chiat na athlen chun zom zel ni in EU lam chuan an soya tumreng wangin civil mi le civil infrastructure te chu an be meka classic tran tir lama hian Ukraine ram chu je thei lova siam an tumani ti in Commission President Ursula von der Leyen chuan thu chhuah siamena soi tun thlanga European Union hrek na package pariat siam chuan Russia ase na to hle ti soin block chuan package kuana mangin Russia chunga pressure ti pun adu thuwa soi von der Leyen chuan hrek na li satel tur mimal le entity thar rod zinga Russia sipai ta ba ka mimal officer te defense industry Russia Parliament State Duma le Federation Council member te minister te governor le political party te po antel ti soi
European Union Commission chuan Kremlin in drone le mi hring tel lo thlawna a hman theina tur ti tlem an tum thu an soya Russia le third country ram Iran ang te chu Moscow a drone supply thei turte hrek an ni anga direct athon chua thei lo turin khap an tum thu an soi bokani hele Ukraine drone thar game changer ani donem tunkar bul thotan khan indo mek na Ukraine chuan bung thar an ron kaya enge chu Ukraine drone chuan Ukraine ramri atranga KM jasari velzetala airbase pani lai mai Russian ram chunga mi chu an beya mi pathum an boral ani kha Russia lamin lokap ma se Ukraine lam hian hlotlin na an nei hetiang anga thui le thuk Russia ram chung an la be ngai lova Russia ram chung thuk taka ral thuam an cheleka an target an kap fu ni in an soibok kan puan to angkhan thotan ni jing khan landing jet drone thlona angmaya ribeng cheng chi chuan Russia ram chung airbase an bayani kha an chet na awang hian Volga lui ruam tlangram zau taka khopui mi pui ta chuan tho phan an nei lova ring tak le mei khuzam chuai ta chuan tumdang a ina kai thoma an buai lui ani ber mai Russian air defense ten an lo kap thla ma se airbase a Tu-95 thlona lian adeng chenwal ni in an soi surveillance camera footage sa alandan chuan kol phe angmaya eng aron chuaka chu puak rina sa takin aron chhun zom ngal Ukraine drone ten an bei angels khopui hi an philosopher ming choya an sakni in mi noi thum chuang chen na munani helai mun hi Russia sipai airfield lian berle poimo ber zinga mi ni in Indona Russia ral thuam poimo ber te zinga mi nuclear bomb phur thei indo thlona lian strategic to pull Tu-160 le Tu-95 bomber te omna munani a heng hi Ukraine hian an ron thlur bingani Russia chuan Ukraine an pu Kiev hian mo phur tu ni in anin puang lova ma se an ti nge ni in Russia chuan an ngai nget bur Russia hian an norna sa hle boka October ni soma tangkhan voi sari zet be pui Russia hian a thlak towa civil mi engemaw zat an thi to boka Ukraine mi magtaduai tam tak classic laka an mamo power station le infrastructure dangte po na sa takati chiata ni mek chutianga inthung rulna athlen mek lai chuan Kievin an thunun Kharkiv khochak to patranga KM zaruk somnga vela hla Angels airfield hi Ukraine an thlen theilo na mun him tak anga ngai ani a ma se soi to angkhan Ukraine hian bung thar an kai tlatani Russia in mun him taka an ngai chu Ukraine chuan an ron be thei tatlat maya hei hian Russia ngai dana thlak nge inarin hei hi hun ro pui takani a kan mel mate kan barakhaya an ruam manna ti chiatani baka tangrual ramte poinan be sei lo lamani ti in Ukraine deputy chief of general staff Louis lieutenant general Ihor Romanenko chuan Al Jazeera ahril Ukraine riam thar drone hian Russia khotlang lam hun tam zo ka thleng thei tia chiang ta Moscow Volga lui tlak lam bial baka Russia Black Sea Fleet omna Crimean bial te po athleng thei ta boka Ukraine an phur thara Russia an thin rim sot Russia khopui pali mi hring maktaduai khat chuang omna chu Europe rama lui seiber Volga lui kama hian an hloma kumzabi tam tak chung chu Russian hotan an lui kong poimo ber pakhatani Volga lui pui peng zinga hian Moskva lui potela he lui hi azik zak zong in Moscow aluta mi maktaduai som pahni te tan tuyape Moskva hi Russia lui poimo ber pakhat ni in Russia le India missile siamdun BrahMos po kha Brahmapudra le tuna kan soi Moskva lui ming an choi tir ani nge Indo pui pahni na khan heng lai lui kuam khopui te hi German Indo thlona laka an him hlau thung Soviet plan le factory tam tak chu helai hmuna hian son lu ani a USSR industrial belt lian ber USSR hun laya thil siam na mun lian ber car textile chemical plastic le petrol song bol na mun puyani heng kan han soina chan chu tiang khopar siata na mun poimo chu Ukraine drone ten an ron thleng thei tatlat mayani tuna chuan heng lai thil eng po hi a che thei to Russia hian air le missile defense conception te chu ataka ngai to non angai dona hei hi hun ala du don
engti kong po in a himna tura ngai ngam takin anom thei to bik lawanga an chet chuanat angzelin an lo zat po an chiar telangai don ani ti in Ukraine lam chuan an soi chu ba ka ni tin Russia mi magtadoi som chuang te chuan hlona nen hun an mang to don ani anti chu tiang hmuna chengte Moscowitz te po in engtik lai po in an tuk verpona bom lian tak arun thleng thut thei ti hi an hreto don ani ti in Ukraine sipai te chuan an soi ve bok Ukraine in drone manga Russia ram abeina ang hi USSR hian chikhat variant pakhat chawan siam chuaka Tu-141 reconnaissance drone ni in a code name chu Streets ani a English chuan Swift ti nani kumsang khat zakwa somsari pakwa khan mi pui hriata puan ani a chu Moscow in Afghanistan a bei kum khani metar som panga afita zong chon fit somli pakwa vel zeta sayani a anung lama delta wing da ani atla phar thui zong aspen chu metarli afita zong chon fit som pathum point pakhat atling lo hret ton ruk vela ritani a athlo chak zong hi sapsoni kani darkar khata km sang khat za thleng man arens po km sang khat velani he drone hi aka chuanga yang khani in letra kilometer ruk thlenga sanga hein vorthaya mase leya tranga metar somnga afita zong chon fitza sombruk pali borvel chawa sanga po athlok thei bok hei hian Russia air defense na tho ati buai thei ni in an soi bok apoi mo bernita chu USSR hun lai khan tuna Ukraine khopui lian ber pani na Kharkiv a hian he drone hi siam chu ani aum zia chu USSR lo ke chet khan Ukraine chunga ani awangin Ukraine hian an ro chun ta vekani kumsang hi som pali khan tuai tharle ani a har salo takin an upgrade thei ni in an soibok October thla khan Ukraine state run weapon consortiums Ukroboronprom chuan drone thatak mayan siam tian soya ral thuam rit pa ngai tak kilogram somsari panga apauna zong chuan paunza somruk panga vel phur thei turan siam mek tian soi ole indona kalmek zela Russia in Ukraine a beimol mol laile Ukraine energy infrastructure a bom dur lain Ukraine lam chuan Russia ram chung hun hlazok bein drone an tir chuaka an hlotling hle Russia ram ril zok be turin theina an nei ti an pholang boka Ukraine an phur sota Russia an thin rim enge thleng zel don le chanchin thar ber hre turin he channel hi lo ngai chang zel don ya